sang ôi nia mà đi khát phum phê khang cái insot lâu lít tục á giải em mà chỉ đâu in cần suốt thấy tổ ra ngay là tiro nè nè chuan iram va na chan chin hrim hrim isaka dan sang ang thi ti to ma yang mo ki sajuk saza savom sanghal te po aniang tu sajuk te po thang pon aniang tu kata iram va na a ika dan chan chin dang ma che chen na ang chi te po le I che that na ang chi te po anianga khang ho kha kan ngai tha do na mi niang nè ôi khát chú trúng khát chú các thiền tế hậu nên cả u phê là tế hậu nên hiền các thiền pa cả mùa nát anh ta cả u thấu cái nè kan khát chú min ui nên hiền tăng công dòng tuổi gần vạc ta he ta vong vật na ra hiền gần vạc cả mà sẽ rùa tùy khát lắc được bốc xía khoa khát chế rau bì xía cho nên kan chọn vàng vàng he ta hiền lùi tế hiền qual khám mấy ang kan tiêm mò wal khata san ka ui kha kan bula om reng kha om ta si lo ta ni ma se de wan yang chu ka ui pui khan chuanin a thom vel kha ka seta ni ka kal ma sa ber bok la ong ko kha kan sam ri nok nok maya ma se a thom kha ka se ngal maya e chen ka thian te ho kha lo ding te u ka tia an lo ding aron en phe kha eng lo saza kha aron da ka chu yu ti ken lai ka ni mo ken ka tin wang wanga ka thian pa kha u pa jok sia kap ro se ka tia ma se kap du mai si lo kap mai ro nang ma khan da tia ka kap phei ta a chala ka tum kha ngong tak mai hian a fuwa mo mo pui kha sabaka na tur ang zong khan ka thun vel mai kha ma le ka van nei mai ni tuan mo yêu ti in ken lai khan eng ang mu te nge isman chin rot hearing ani ta hey LG ang tiat vel ang thi kha suana kha kan siam sop ta mo kha kun ta amukhat chok khania a chala kan tum kha ngong a hoi man nge ni chu ka lo taka khan na fuwa mo chu po chu kham pera ani chu ko ni nga chon kor thleng lum thatur kha lum thalo ta ti khan a tu top a bang khanin kan wa kal chil ta ma cha thi du mai si lo wa tem te khan khong e a ke te khan sat vung teng ka te tem ka tiền te tem kha ka la an sat ka tem kha a van vit mai chang hle ni mo sa za hi chu aru a chang vik ta sa dang ai hen mo chang ta ka ni ken a thi mai si lo ka thian pa kha chala tin la han kap le te kha te a kap ta pu ka thei mai si lo khan voi ni voi thung kep kha bel thale a kap pa chu po chu ala thi zo lo em te ka keng boka khong e a sa ka ta khian an vitila a thi mai ang kan tia an bitta chu po chu ala thi chuang lo thi sual ve sim sim ani ang chu nên kap sok sual lak lo ve deuh te po ni mai the ni tiro ni ani mai ang ti mai ang mo chuan pai kong ang deuh hian ka thian pa kha palian thok tha kha nia ta ila kan pathum ngan zau mai ang atia za ka lian be ang reng sia kuntal kling be mấy thế ni kan buk chia lo kan thret kan sui thei mấy lo mo chu tiang vel chu nia chuan kan thian pa kan ni pun ngai lo ang atia chuan ta zawa an phur kha kal le thei si lo zau lo ti ani chu kan pathum khwa kan phone tha kan nau te
afa te ho ka kan phone ra mi ron chok ka lom cái này thấy chú có vào nua lâu cho ngàn khen lâu thật là về ăn rèn xíu mà đi chuan mo sa zuk te ikap tu em sa dục khi cả là tông lâu à mù cả là mù lâu mà nghe ni chu đi chuan sa vom kha mai zam tu ha kan soi to sa vom ka dan le sa vom ne na in to dam ben kha lo kha sa vom hi ikap to sin chi mem sa vom khi chú các mù to cáp về to e chu mi ika dan chan chi me chu kan nga thale do mi niang ti ro sa khi ấy chuộc lười lười anh ti ta mò khăm lười kha cha cái ring kan zu kal ta ani thiền te ho nen hiền chuan in kan kala atlai ni tlak te ba hianin ni tlak don te ba hianin sabariak en mayang u kan tia kho thim hnuah hianin chakai chu sik tur ani ta chu chuan lui te peng om ta ni khamia khan ka chho kha sabom hnu thar deuh mai kha ka hmu ta ni ka ron let le fata ka thian te ho kha ka hril ta ni thian te u hei sabom hnu thar deuh mai ka hmu chui la hei chu kan ka mayang ka tia ani chuanin chui la ni mai long tia mo ka thian te ho po kha chuan kan chui ta kan le khal zawng hianin lui te le khal zawng hianin lui te peng sari ang vel kan le khala chuanin khamia khan mau ro kha nok deuh mai kha alo oma khamia khan kal pel tur kha chuan a thom ring don sia ka tia heta lo ding phot mai ang ka tia ka ding ka thian te ho kha a then pahnih kha chu kan hnuah an lo om ta kan pahnih mual an nen chuan kan zu kala lui hnara ani to ani chu chuan ka vi amo ka min hnokara chuanin heta hian a lo tom ani ka tia ka vi ka hmu thei bok si ro ka thian pa ka ding reng chungin a thlir wang ani chu chuan silai mor kan miron eng lowa sabum chu hei ma lo ka na ron thei to min tia mo kha tia ani kha yuti ania kai kha khamilai kha chun ultun ka nei to chuanin ka hmu ta kai pon nai te mo le lam ni ang vel chau ani chu ka om na nen mo aron hmu lo che ti na mi mi ron hmu lo silai ka kau sa ka tin wang a rem phot ro se ka tia ronald hung kha alo danga khami kha lo pel phot sela kha kap meng ka tia om taka hian ka kap ta mo chuan ke vak ani ron lum thatur kha ma se luite kha nai ro se lum thamai si lo min mu awange ron lum thangam lo ni fu chu fu thi po thi na sa chuan kan chui ta khami ka vela khan sui mai kala nei ka thian pa kha palian deuh mai kha ni hlau deuh nge mun ni chho lama hian an tlan chho thut mai kai kha amu kha ka thlak le ka non kha ka tum siamo lau na chang kha ka hre si ni chuan ka thian pa kha ka ena khungem le ka bula om kha khunga kal dei le ka tia ka en kha eng lo hetia nghe mua chầu đậu lệ cả khăn hạt vót lán chầu này chứ và liền thế luôn là vắt tuổi về ô cái tia lán đấy mấy các bát tiền na cái lẩu ống dọc cái tia lưới đua các chỉ lại mua thun phải ăn chăn chả về lên này chứ còn cái tiền thế họ chỉ lại đi xiết về lại khăn bị sao bom trẻ bắc bắc ăn sẽ phát thấu xia rồi lán chầu cho nên anh nghe cả tia savom mule kan tia chui ang kan tia kan chui ta ni kan chui kha chul kha lo oma khame khana lo lu to siamo kan ka kha chuan thim to sia zan ani to bok sia ti si lo mai ang nak tu ka uite suain en thale mai ang kan tia chuanin kan hong kha luite hian takai vel kan man ta ni chu
sakai po kan man nem khop mai bag khat cement bag hey ai chini bag ang chi kha bag kan man po kha chuan na bok kha champion kan sat kha kg kha kan man po kha khai ô nôm đón chút thì rồi kan khwa kan ron chuk ta azanin chuanin ruwa kha kong laka hian asur mai emo ruwa koi kha sur ta mai sia khai kho war hleng hian a top lo hian a sur de ya ruwa kha lui te zong kha hei bong ba lui po hi te reng ang mai hian lui pe ang mai hian a lo lian chowa mo chona tu kha kan kal thei talowa a chul vela hian a thi de in yang ka chu kan chui san talowa mo kan man lo a nu vela kan zu en kha engma nun ma kha om to si lowa cũng lẽ là mà cho nó ủi lẽ mày chun vela chu ni se kan mu thau ang zan na ni to wang khan a hlau om em a liam te ni pal chuanin kan ti mo anh thì sa vom hi islau vak lâu thì ra thì mo hlau vak lo bon ni chuang lo hlau chu hlau ve thau ka mu boi khat na ni vok se ka hlau vak lo ti meng hlau na tang hi kala se lo ti ani chu islau vak lâu hành gì cho nên mà khá ám po khan in hanin to vel po khan ti to ma yang mo chỉ ai vak lâu na chỉ ai vak lâu sim chi ba chu bang chun islau vak lâu tu rein kan ngai ri ngot je la mo san chu sa vom ka han lâu hi chun kan han hui trong kan chỉ ai mai kan tan se mai je la khat tiang kha de dang chu khat tiang kha i di vak lâu ti to ma yang anh ni chuan sangal po kha eng mo sat khai ka pa tiro kami isangal ka ve dan te kha a hriat the thì mềm chứ mà cái nghe mà thì mấy là trúng khát chú hết tại hiện nghe bi đi rung tết chú lại xuân chú cái thì lâu xuân bụ làm nên ta mò lâu này tụi ba tết so anh lâu bụ anh bụ phải khăn là không mà bụ anh không xuân như rồi con min phone kan sa sei sa ron chua kan ya i chang man ng min tiam mo wan ka zu kal ta ni kala chuan nei tu pa kan anu chu ate li tu ate de uniang atia anu ka en dan khan ka en khan ara na ka thuk deuh khan rap ka mu ta ate ni lo ka u he chu alien ani hi ka tia achan chu enga anu sual chi khan ni ta mo chuan ka chang ta ni tlai cho po ilovin lại cho po ilovin ka chang ta a zandar som a chan ve vela hian a ron chuak ta mai chuanin bau kama khanin ka thang table loka hian a ron dinga chuan ron chuak pot ro se ron bu ei main ka kap mai ang ka tia kai na ka kap mai ang ka tia bau kam su la chuan a lo ding ran mai chuan re lo te na ron chuak ta chuan ka en ka mu thei si lo ma bu kha a thalom box ya sang box ya chuan ka en he tia ka ron tos la en thei na khana ron kal char mai chuan cho chi mun ten en kan ta mo kan to ta lo kan nei hian cho chi te hi kan the ta kha mi kha cho chi kan min hi ka mu thei mai si lo cho chi om lo lai akar pol vela hian a ron da ka non a ngonga tak mai hian ka pa mo lum tha top mai te mo ka ti kha te po kha trăng khăn chuan terok te mai hian ka hmua sum thum sum li ang vel chau kan ma sa lo lian ve zakani kha ka zu kal kha sum sari alo ni de emo hay ngal chak tu dung ngal chang ami ngal an tiang chi ho ka nya khai alo mom du don mày mi pakuan kan zona kan zau chok ani ani ve lang a than chu
rin nai hian sum thum sum li lek boi han zo na ra lai chuan nia riu mai amo sui tur chu tam mai ma se ka ton te po kha sui tur po la om nual mai amo o e i mo in kha sung yin khang au kha kan ngai kha chho pop pop mai don mi niang sui don po ni se sui sen lawang de tao ka đi ani chuan mo ờ kata in ram vana in chan chin ti to ma yang ờ saka dan sang sang kha yang mo apoi mo zual ti to ma yang mo ờ khang hau kha en tin mo kan ngai kha chho hian mai don mi niang soi pop do mi niang chúng khát hiền cần nau hay cần nu nau kha cần nau thấu kha ni ta a so mà ồ ni ta ni hi với khát mà sakap lâu kha ni ta mo kan suai ta a chuanin kan nau zinga tever lien ponga ka kan suai boka chuan u fe la kha akal ve boka kan suai ve boka chuanin an ni ho kha chu ram ar jan ria kha en ro u nang ni pani kha chu cái ni hei kan nau nen hian helam panga hian tlak lama hian kan zu kalange kan ti kha cái ni poram ar en tur thau ka kan ni ta a mà sẽ sang hal nu thar deuh mai kha kan hmu ta an ni kha chu mual khat kan liam ta a kan nau le ka u fe la ti chu mo chuanin kan nau kan nu nau nen chuanin kan zu chukla nu thar deuh mai kan hmu cha mà hei chu chui la kan ka mai ang với kan mai la ka box si lo nang mani chui anga I ka bok ang I hmu bok ang ka ti mo I hmu nga I ka bok ang ka ti chuanin ka chui ti ra so ma ka chuanin a chuia keima khan ka le khala chuanin a hma ba ka khan ka lo omang ka om hla lo wang ka tia ka hrila ka nau ka chuanin a chui phei char chara a hma bak chia khan ka ron thleng man boka keipon chuanin chuan ka nau khan a hmu ta kap ta mo ma seng ma min hril loin kal dei meya kan ka u fela te om na chuan mo tin don trepa thena ka pa chuanin a sang hal ka kha a thi nge thi lo po se lo nge mon ni koi thatna la ka pok si lo a chala chuan a ka pa ni ma se a thi lo ni kha a te bak bak kha ka sa reng ran maya a thom vel kha an kan thian te kan nau te nen ka u te nen khan a ron thei khan kho thim deuh set to chuanin trong ring deuh deuh mai khan a ron thei ta mo an mani kha kan nau te chu chuan a pui ania a pa ania tia a ron sui vel kha an trong vel kha chu ka sa reng ma chuanin kan nau kha a ron kal ma sa u fe la kha an zuang maya mau mau kha nau deuh maya khan an hlau kha mo a ke kha sang hal kha ala lo la thi lo ni kha male chuan ala thi lo ni ka tia ka chu pa ta mo an lui te kan turan zuang kai don kha kan kap ngal ni kha kha ta mai hian kan kapa at tu top pa mau te po kha patni pathum vel a che sum vel ani ôi sum nga ni ta tu chu mama hetia ti lo tur sang hal ka hian sa ka breng reng hian hetia kalsan lo tur a benga mo a meya mo let thlak rim hrem angai kan ti mo eng ma khala se lo khan yan kha chu kalsan ringot tur ani lo wa min sil mi lo wa nang ma kha ka tia ka nau po kha ai nai ro pui si a na chang poi se lo wa ka tia hetia kalsan lo tur ka tia chuanin chu kan man ta a hnu chui dan vel kha kan sui chho don man le apoi mi lo kha kha a hnu chui dan hi a rual te ho hi tang lo win hei nu kan chui ta ni thian te nen pon ni se a hnu hi a hnu thar kan hmu hian an nor na tam pau le an nor na tam pau lama hian an pan zel amo kan hal om zia hi
anh nu thar deuh deuh pawng ai lo khami an nu lui tang pawng khan chui ila nu thara kan thleng mai amo kan nu thar mai a kan chuanin chui ol sama chuanin kan nu hian an hma bak enge an nu nor na atam zawk lama hian an pan thina kwal chui kwal ai chuanin chu an nor na lampang enge an tam zawk nor na lampang nor na tam zawk lampanga kal zawk mai lama a fu zawk a sang hal chui hi chu an sam beka om zia chu a om zia taka chuan an hnuang khan an hnuang kalna khan an tiran lei te an nor ta khami lei an nor tamna an kha chuan an kal deuh tang pui tina ani mo an cholna a hnai vela chuanin mo a ek te pawh hi a tam an e na a tam a chuanin a hnai to tina ang ani chu a rual ang chi chuan mo ani chuan ta han thil kan la hriat ngai me lo atinan sa hnu in chui hian an tina ang kal na zone vel in ria a hnuwa in chui char nge in lo le khala mol danga in lo changa chu tang chuan in ve thin chu a thar ani hi hei chu a hnai to kan ti chuan mo a thom hi enge kan ngai thata mo rồi muốn te hian kan chuya a thom te kan ngai thlapa hianin kan kal ta ni om chuanin rồi mong kan ko chat lok teng a hnu khain chui zel ti da ni mo a hnu a kan chuya chuanin chu a ek vel kha nge a tam to china chuanin a hnai to tina ang ani chu chuanin rồi te khan kan chui pa hian a thom vel kha kan ngai thlata mo chuanin kan ngai thlata a chuanin a thom vel kan hriat chuanin rồi mong te hian kan ve thina kan kap mai thina mo hian a rual ho kha chu kan kap ani ani chuan a thil dang le ang kai le la entina mani sang khan ka in zot nel nol to a ram hnuai engmaw ngai that lo na thom ang chi hriat engmaw zat kai nei ka ringa kan ngai thale mai do mi niang ti ro le tum khat chu hei ram oya lawa hianin saki chang turin ka zukalani thla mariak thau chu kania chumi tum chuan ka zukala saki kha chuak mai silawa khwa kha thim to sia chuan ka ron chho kha thingkung lian deuh mai ang hianin tluk ang deuh mai hianin ri kha a ring tuk a thom kha mo chu ka hriat na nia ka kong ka kalna zone chia khan thom kha ring deuh mai khan thingkung lian deuh mai tluk ang hian ka hria a chu lau lem lawa ma se ka kong kalna tur hi thingkung lian in min dang don hi ka tia ka kalna ka chul vel kha ni sia pit ro pui sia chuan kha mi bau kam chak chung lam deuh heta hianin vat an vat zo lo kha mau mun kha om ta mo kha mi ta ka khanin thingkung kha lian deuh mai tlu kang khan thom kha ka hriat ani ben ka ron chawa ka en kha engma om lo a thingkung po tluk po om lo chu ka hriat ve na ni chu ani chon chu lo eng mo thom hi hriat in ani in tum khat chu mi chu la thau ani chu sanghal kha chul po la ni lo khami khan chuan bu zai hun lai vel ani chu chu sanghal a chua ka kan chang ani sanghal kan changa keima kha ka chang ma sa zo kang ka tia ka chang ani zandar so pakhat tang khan ka chang chuak ta ani chu ma se sanghal kha ka thang te chung ka chaklok tang khan na ron tlan ri thom ang deuh khan ka hria mo chuanin sanghal chu ron kal to ni hi vu wan hun chhuah lam
mà hiện nay anh chinh về khá làm khá chua tum đều niang hay sang khăn chú ngal mala ni ta mà ngal mal khá bùa khá là lâu là na chú cái ngay là rồi ngay ta thòng khá siết tu hiền mà trong khăn cho nên rồi lâu té à cho nên nghe thiếu sẽ rum ang đều khăn hay băng bal bal sẽ rum ang hiền cả xia vụ tắc thì chú ấy anh đi lâu à mà sẽ tham gia khăn vụ mùa nào khăn băng bal chính po xí lâu bal chính po xí lâu khăn nhỉ mà mà sẽ này ron này tul maya en phak tong cái tia silai câu sa khăn cái en ha em mà không lệ xí lâu à top bọc khăn mi trồng khăn cho nên en lâu hiền nên cả lệ thom lệ cái en lệ cái mù lệ thế xí lâu à em nghe muốn chú lệ ram cái gì cái tia maya cái po sang hal ni sẽ lại mù mấy tura cái ring to mà cái en khăn này rau quý xia em mà cái lâu xí lâu à cho nên dàn rây về to dar som pan hi chan về pel về to chu po chu thom ala reng sang hal ni ani si lo ka en lo me ka chuk ring ta thama ka zukala don ka chen tebula chon ka shilta ni hena thom chu reng ma se ka en thina enge ni eng ma po lo vin thom chu reng ka soi thiam lo enge niว่าอีสังสิ่งต้นมันแหละก็เตียก็เทียนปักอะไรเราแต่จันดาร์นี่เรารีเดอร์มาเยอะส่วนนี้คงกันการสินังไงเตียจุสังเวนี่ส่วนนี้จุสังอะไรเลยละมาส่วนนี้เราประคัดเลยจุมีจนบาลปอมเท้าส่วนก็เทียนปักขันก็เสียดังเวเท้าขันเสียดันนี่จูอันนี้ช่วยเมียเลยวะเราเล่นมีเราบาลค่ะเนี่ยบาลพุ่นขันนั่นเนี่ยเตียมาเช่พอบาร์ฟ้าอาชีพเห็นกันจู่ชินะบาลพุ่นมาเหลวมั้งอาทิตย์นะอังชีตักเยอะปอเหลวที่นั่นมั้งเหลวเสียงกันnghe nắng mà lậu nó thìn lung thì tối nay là cái tiền cái này lậu na em chú cái này là cái chú cái tiền lắm bằng hi cái này lậu lắm bằng hi cái này vác lậu à cái chú cái mà con cá vác mày là đều à bao chú bằng chân lậu hi cái này lậu vậy à thế mà làm phang mình hi chân lậu ngã liên tục thi công này là mà chân là bội thạc thì là thì tối mày không mô huay sen rau thập thuộc hạt tiền cái chỗ chia rồi mà ya cái tiền đắp đặt cái chuyện cái nấu cái nào hiện nay tán hồ đấy tiền gì thế mô nên nắng cái chỗ hạt tiền nấu thì vắt cái này là vậy tiền huay sen thuộc hạt tiền hạt chia rồi mà